Nehai chu misual pahnih chuan bei thutin suam an tuma alo tran ve awang chuan in bein nehai chuan alu a soa damdo in lamah chuan hruai ngal ni in nehai chu vanei thlak takin adam le ngala adam taka chuan an sa ko hmun thiang hlima chuan kalin an pui thiam chuan alo fuih ve a pathian arin na ngatla I harsana zongzong chu a chin fel sak vekang cheti in alo fuia nehai chuan tuma rin ngam anei lowa wang chuan a chunga thil thleng chui chuak tur chuan a pasal le police ho chu a ring to lova a college kalaya a bialpa sipai tangta chu ama tranpui tura cha ho atumta ani sipai rorum le chak lung le na reng nei lo roni sing ron langin Kashmira a duty ya terrorist honen chuan in bein roni chuan a soi sa hrepa silai ka athiam ba ka in sual chu athiam ma voksa le an tram chumpol ai po in sual chu nuam ti zokin a man phot chuan a in sual renga terrorist pathum lai atha wang chuan an pu te chuan mu in ronia chu a in soifia an pu ranjit chuan helpol pathum lai I thana chan I soifia theyam tia zotin roni ranvir tia an ko mai chuan kan ram flek an hala ka tha nge kha an ngaya lom tia changin ram tan chuan lubung mok khopa atran ngam thu an pu te chu an rila an pu ranjit chuan lo hre thiamin ronia chu ngai dam da sang nen bung ro rit tak tak pu in KM somni panga chu tlan turin an rila roni chuan lo hu phut lo hle in KM somni panga tlan chu bong chek khop a in nuam ati zoka an pu te hremna chu picnic type anga tuarin hremna chu apal tlanga roni chu a thempa chuan lo bia in I phone ari renga tia hrilin roni chuan a en ngal vata atira kan mu ne hai khan ron kholin voicemail la lo nu chia nehai chuan kumlit nuwa karon biak che awang hian min ngai dam don nia tia hrilin a tran puina amamo thu chu an hrila roni chuan anun hlui chu ngai tu kirin a bialnu hlui pasal nei ta chu angai thar viau maya an pu te hna chuan chol dilin a bialnu hlui nehai tran pui tur chuan goa lam apan veta ani Ronia chuan a hokonga nehai nen anin ton dan ngai tu kirin nehai te thian dun chuan an college cha mi papian nal ber ronia chu kholin ball an tuma ronia chuan nehai te chu mu in ronia du zong tak alonia ronia chuan nehai chu meltra ti in angai ventran viau maya nehai le apa in biak lai chuan va mule in ronia chuan a hmangaih adu thu chu an rila nehai chuan chan ngai na hrelovin apa chuan khatiang tlangwal thoveng lu tukha ngai zon lo athania ti in a fanu chu an fuia ronia chuan basketball khelin a zuang sang thei viau maya a zuang sang thei lu tuk chu atla hlum mayang ti hlau om khopin a zuang sanga nehai chuan ron mu in nimina I thu soi kha ka changang cheo tia hrilin adu ve thu chu an hrila an pani chuan in kom tam tulin ronia pon angai na ngal viau maya ronia hi in fiam na ngai na mi takni in nehai nen po chuan an hrisel dun viau maya ronia chuan nehai hne na nupuya ta na adu thu hrilin nehai chuan a chang thei mai big lova in hmangai MMC in nu pa ero an ni le chuang mi lo ani sipai rorum ranvira chuan goa thleng to in a ding kak na sa thei viau maya a in ti pa ema wang chuan kongka te chu khi khong kher zelin nehai nen chuan kumnga hnuwa anim hule a nehai chu thlek wangin nehai chuan nupui nei to empty in an zota ronia chuan ala nei lo thua changin sipaya alu thu chu an hrila nupui nei lam reng anuna alan lo thu soin
kumni chung chu in sual reng in hun ka hmanga kanuna meichia an lut velo in sual top ani mai ti in an changa neha chuan fanu anei thu hrilin thlahni liam ta khana fanu chu a school banga hruaina lama a bo thu hrilin roni trampuina chu an nge na roni chuan a trampui tur thua changin bialnu hlui mani se neha chu a hmangai ema wangin choi bel hlang pon a trampui dup ani bermai roni chuan usman chu mu in neha I tranpuya tum thu chu an hrila usman chuan roni chu sipayani ti hria in thiana siam chu atuma roni chuan neha chu mule in ifanu bo chung changa police lam I hril lawm ni tia zotin neha chuan hrile nimasela police lam chuan min tranpui du lo baka case an khardaya tia changin roni chuan police station a chuan akalpuya SI kute chu bia in neha ifanu bona case chu an endika kute chuan alo chan thadu lo baka neha chu rual ban lo ang mai in kute chuan alo chua roni chu thinrim thutin kute chu an hneka anaw te po chu soisa hrepin police station a chuan buaina asiama police ho chuan man betin roni chu lock up an khunga neha chuan ngai ven ve ma se a hmu an phalawa wang chuan ti theih pakhat ma nei lovin roni chu asil fen an phel veka kute ale anaw te chuan soisa hrepin nasa theiang berin an vu a roni chuan tur topin a hnung zanga silai kana servel police ho in an hmu chuan a IDN sakin roni chu sipayani ti an hrechuaka sipaina rana ni lawa wang chuan an police lal sargil chu kovin station aron thlenghala anaw te hna chuan ranvir chu chuanghal tura hrilin a office a chuan hmu adu thu anaw te chu an hrila roni anen chuan in hmu in roni chuan police ho hian sipai min man theina dan in nei lo tia hrilin sargil chuan chol I hmang meka dan I bo chiani chuan kan man thei che alom tia hrilin roni a boss ranjita chu khola bia in roni an man thu chu an hrila an pu chuan ron bia in roni chu mi pahrise laileng jing tho angin ading khong hal vata an pu chu za taka bia in an pu chuan ron kirle to mai ro ti in an hrila roni a po chuan chol hun la nei ma se an pu bering kir tura ati taka chuan kirle tumin sargira le roni te pu hi thian thatak an ni bok roni chuan an hmun pui lam pantum le to in usman khan atha a roni chuan neha I pui lova kirle ngot chu ngai ngam lovin neha I te fanu school zone an kalai chuan motor din tirin neha I fanu te school principal chu an hmuwa neha I fanu boni le abodan chu chipchiar taka zotin an principal chuan engma alo hril du lova roni chu beidong hle in school a chu san lai chuan school bulloka CCTV chu hmu in a en du viau maya neha I fanu bo lai vel chu alan ngei ringin in nei tu pa chu an bia a in nei tu chuan lo chang thadu lovin get veng tu po chuan roni chu enga ma ngai lovin roni chuan ti theih anei tlem viau maya neha chu vahmule in neha chuan keima awangin police lamin an hlaprep che a min ngai dam ro ti in an hrila roni chuan ifanu riai thalak chu ineyem kalokol veange tia zotin neha chuan anei lo thu in a changa a pasala unaw pa sani chu an ina aron kalti chu hmu in neha chu a hlau thong viau maya roni chu birunghal tura hrilin roni chuan an in chu a chu asana sani anen chuan in tokin roni mirin lo chi tak ania neha itanu fa chunga chuan eng chiange thleng chui chu atum ve bok sani ale neha chu in hmu in roni chuan alo en thave renga sani chu drug addict ani ti hrechuakin sani chuan neha chu a chu sana roni chu ron kirle in neha hna chuan sani chu amirin zong ani lo thu an hrila neha chuan sani number chu pe in roni chuan an khola sani chuan khol alak du lo awang chuan ringhel zual zelin ria I bodan maktak chu chui chu atum bok roni chuan a thian hlui sukhia chu hmu in sukhia chuan nupuin nei alo tuma
Ronia chuan ahun kalto ngai tu kirin neha inen in nei antum laya apa in kutathak dan le neha I arang shwai dan chu angai tu leta mangai berte chan hre omzia ronia hian alo hre to ani hun kaltowa chuan neha I chuan ronia in nei somna chu lo pomin an lo che sual ve zuk to a neha I chuan anei tur thu hrilin in nei antum lai chuan neha I pa chu damdoi ina omin ronia le neha I te chuan an va hmuwa neha I pa chu kan sara wanga lo dam lovin neha I pasal nei chu alo rem ti lova neha I chuan ronia chu nei le lovin in nei na chu an thul pha ta ani hun pa ngai a chuan ronia chu a thian pa nu pui nei na lo omin police pakhat ruizet nen hian anin suwa police pakhat chu lak sakin ronia chuan man tangkai atuma police ID mang chuan ria ite school bula CCTV nei ina chuan kalin get veng tu hena chuan ID chu muin CCTV footage chu an ena ria I bonia an video chu lo bo vekin ronia chuan mak ati viau maya get veng tu hena chuan poisa pe in video bota chu zong muturin an hrila ria I bo ma a video chu enin sania kha a hmuwa ronia chuan sania a hmu tel thina wang chuan neha I fanu bona chuan in rolna anei nge a ring to bok Inspector Loha in chei danglam thei do ron langin Sargila station a chuan an ron sona Loha chuan he khopuya sualna zong zong hi ka bo vekang bultran na turpo ka hriati in Sargila chu an hrila Sargila chuan thataka changin misuak sual an tam ema wanga na tho a har sa thu hrilin Loha hian uniform po a in bel ve du lova pangdo taka in thuamin police na chu a thok ve thin bok Ronia chuan neha I fanu bodan chu chui ve zelin Russian ho chu a chui thlenga ruilawa sum dong ho chu thu zo fia tumin a shepa Russian ho nen chuan in nang chingin Ronia chuan atuk zal veka Usman kha mule in ria I bona chuan in rolna ane ve nge aringa Usman ero chuan engma hril du lovin Ronia hnu chuina chu a hautak ang reng khop mai Ronia chuan chanchin bulama neha I fanu ria I chu pho chuakin a bo thu an ziaka a hmuwa piang hna mit varman pek tiamin Sargil po chuan alo hmu ve a an mani aya Ronian ma alak chaka wang chuan Ronia chu nok ati tran khop mai Ronia chuan khol dongin ria I pa anga in soi chuan hmu adu thu an hrila Ronia chuan makti hle in neha I pasal chu a hre ve renga midang in ria I chu an fa anga an ron chala wang chuan Ronia chuan ama hmu tum tu pa chu va hmu in chu pa chuan ria I chu a fanu ani thu soin Mumbai atanga bo ani thu chu an hrila Ronia chuan lo ring lovin kut athak nga la chu pa chuan ria I ba certificate chu hmu in Ronia chuan thil omzi a hre thiam lo tol mai Ronia chu neha I pasal sekar chuan khola ron pia in hmu adu thu chu aron hrila Ronia chuan neha I pasal chu hmu tumin eng thu le hla chi angi anei ngai thak sak atum bok Ronia chuan sekara chu va hmu in neha I chungchang chu alo hrila sekar chuan kanu pui hian rilru lama chian lo na nein suam ato khan aluwa hliam aneya aluwa hliam chuan angai tu na chok buain fanu nei anga a in ngai tlata neha in en hian fa kan nei hleinem ti in an hrila Ronia chuan makti ve hle in neha I chu aring hlel trana rilru lama fellona anei anga chuan ngain get veng tu chuan aron khola video bo chu a hmu thu ron hrilin Ronia chuan ava en ngal vata neha in a fanu boni anga a soya chuan a fanu chu langtel ve lovin ama chi chu video a chuan alanga neha I chu mi pa ngai lo anga ngain Ronia chuan ava hmuwa neha I hna chuan a pasal thu soi zong zong kha hril vekin doctor panturin an rona neha I chuan fanu anei nge thu hrilin Ronia chuan aring to lova
neha I chuan beiseina pakhat ma nei to lovin ronia chu ho turin an hrila ama trampui theitu tur anga angai ronia pon arin lowa wang chuan trap topin ronia chuan chuasan antuma an kongkabula neha I fanuria I sanzong an te na chu mu in neha I chuan do ta soilo ti a hrechuaka neha I chu biak le tumin atlai ta neha I chu inchunga tanga zuang thla in a fanu le ronia na rin lowa wang chuan anun na neha I chuan ala ta ani ronia ril ru chu na hle in neha I chu a khongai ema anu fachunga in phiaruk na om chu chui chuangei tumin ma ala tran nga la sania le neha I pasal se kara chu ring hlelin police hopo anin rol ngei aring to bok Inspector loha chuan neha I thina chu chui ngalin mani inti hlumani chi em hriat atuma neha I pasal se kara chu bia in zona chi hrang an zota se kara chuan office lama awm thuwa changin anu pui chu engtia thinge chui chuak wat turin an hrila loha chuan kalsanin CCTV chu a hmuwa anaute hna chuan video dilin station lama da tur chuan an hrila loha chuan neha I call manna lisu enin ronia nen anin biati chu a hrechuaka esai kute chuan loha hna chuan ronia hi neha I thina a in rol nge yang tia lo tui ni in loha chuan engma a hril du lova he khesi kala ching feldona lom tia ngai tu in ronia ranvir tia an ko chu mu atum bok ronia chu Usman Khan ron mu in neha I thi ta ka chuan athil hriat zongzong chu aron hrila neha I fanu chu sania ten an rubo lai ka hmuwa tlan chiat ka tum lai in sania chuan min man mana poisa min pek baka ka trong chuak ani chuan min tha antuma tia hrilin ronia chu athin rim viau maya Usman chu khoi mai tumin sania chena ina chuan avakala sani te omna hotela chuan lutin sani te chuan poisoilo an lo thata roni te chuan hotel chu asanin inspector loha chuan aron khola hotel kha lola chu asan su in mu ka du tia ron hrilin ronia chuan chotak khukin alo khuk pui du lova sania chu mu tumin mi om her ho om na lam chu apana sania chu mu in thuzo antuma sania naute chuan khoiron tumin anin sual shapa ronia chuan tukzal vekin achak ema wang chuan a hnek thelpon an tlu dual mai ronia chuan sania chu zuin man nge atuma sania chu tlan chena sa view ma se man manin thu azo ma chuan police lamin an ron mana ronia chu lock up a khung ni in engma hriat bel anei le chuang lo ani ronia thinrim chu a au vaka loha chu insual puya chawin loha po chuan alo ngam view maya loha le ronia chu insual ngalin loha chuan a hne lo view maya anin sual boita ka chuan sargil chuan ron threlin ronia chuan sania kha chui chiang ro neha I fanu ru bo tu ani kha I oilo chuan Usman I zo theyang ti in an hrila Usman chu zona zotin Usman chuan thu hretua atran tur thu hrilin sania chu ava hmuwa sania nen chuan inti buain sania chuan a silai lo chu sakin sania chu an kap hluma ronia chuan ron hmungalin sania thi chu poi ati viau maya neha I fanu omna chin hretu ani wang chuan sania thita chu poi ati vongvong ani ber mai ronia chu sargila chuan a ina hruain neha I nen an chanchin chu an zota ronia chuan neha I pa awanga in then an ni thu hrilin anin kar chu a that thu an hrila sargila chuan a chungte zongzong a chan to thu soin anu puirai puarpo a railaya a boral thu an hrila sargila chuan khol dongin ronia hriat hlau tak chuan an changa ronia chuan neha I pasal arin hlel thu hrilin sekar chu man mai turin an hrila sargila chuan finfiana thatto ka omlo chuan police lamin mi kan man ngot thei hleinem tia changin ronia chu film khur turin an cha ronia chuan Usman kha mu tumin sargil chu a hosan ta ani
Usman chu mi pakhat hi an zui ru rengin a bei thuta Usman chu thatin roni chuan aron chanman lova misual ho nen chuan in bein Usman chu adom hluma misual pakhat phone chu endik sakin sargila na text na chu a hmuwa roni chuan ne hai tenu fachung changa sargila a in rol ti ra chuakin sargila nang hena chuan a farmhouse omna an zota chu pa chuan shrilin roni chuan sargila farmhouse chu panin thuti khaila na tumta ani roni chuan farmhouse chu panin police ho chuan lo dan antuma roni chuan tukzal vekin police motor te chu amper suawa roni chuan farmhouse thlengin sargila nauten en chuan anin beina savio maya in sual boy shepin roni chuan ama dinga piang chu atukzal zela ranjit chuan farmhouse chu ron pan ve in roni chu aron ngai vena lohan en chuan in hmu in ranjit chuan roni chu in sual tura piang ani thu shilin loha chuan ne hai fanu bodan chu alo chui chuak ve to bok ani ranvira chuan riai pa anga in chal kha hmu in athat nga la sargila chuan hnunglama tanga kapin roni hena chuan thudik an hrila ne hai fanu chu sani le sekar khan an rubova tha mai an duwa wang chuan anun naka chanasin sekar khan anu pui ne hai kha thendu in dan anga in then a har ema wangin a fanu chu an hroi bova ne hai chu ril ruboi anga chuin sekar tenen kan thokhova ne hai kha kan phiaruta ani ti in an hrila roni a thinrim chuan sargila chu in meichati boi tur in thlang fim khur lo do ani ti a hrilin sargila chu a soi sahrepa loha kha ron lut vein sargila chu aka phluma loha chuan khopuya misual ho chu ka thian faita ti a trongin roni chuan sargila ruang chu a khoi hrepa an pu ranjit chuan ron threlin roni chuan riai omna a hriat lawa wang chuan alungai viau maya ni masela farmhouse a chuan riai chu lawm ve in a birukna atrangin aron chuaka loha chuan roni chu thudik hrilin ne hai khan ifa apaya infa chu riai hi ani sekar khan afanu ani loti a hriat tak a chuan ne hai lakati hian a cheta ani tia hrilin roni chuan thil omzia a hre chuaka ne hai nen an fanu chu en kolin riai nu ne hai tharau chuan wana trangin alo thlir ve reng a ring bok ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khonga ini lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u